tin universal healthcare kan tia hi eng tin chi nge kan kalpu yang tilai hi ngai tu na sat takin kan lo hang ani pu speaker tuna central sarkar in AB-PMJAY hi achung lama kan da ang pon lama hian rong dang kan noi anga chu universal healthcare kan ti palang ti hi ka tawani a thlen lo ka beise kan lo thirang suluwa chuan pu speaker kan hospital te hi private hospital tam tak kan nei ta accreditation te pok an pesel atra ma se monitoring lam hi enge kan an private hospital rate in ang lo lu tuk te hi enge achan tilai te po hi zona om thei takani tho khatlai khan doctor NPA lak phal ani to lowang ti order karon chuak ngen ka hia sarkar le heng private hospital te doctor te tho ho na hi tharo se chu kan healthcare that na tur ni helaya puisa chu te zak bill thei ti hi healthcare kan ti ber hin lo ti hi kan ria ta poi mo len ka hia